Anupuya soi salum atlai na tibuai na sa ziak to LD mar hetiang thil hi kanzoram mai nilo khovel ram sang sanga po alo na sa hle ti alang reng mai mi in ngai zong no panun eng ma kan riat pui lem lo te engemo in tiang kamna nei te po anlo nei ani mai theya kangai vedana chuan nun na hi ahlu ema tual tha em hi chu ti lo ram a tha ka ti ani mishing nuna beidona abual a to hi chuan in sum po a harani ma na thinrim to palo thlen to hi chuan ngai tu na film kan pu man to lova tuna karan soi tur hi chu tho khat lai po khan alar hat to kha hetiang hian soi tran mai la pa ber angin kan soi le mai ange ngai zong te nei nu puya ka nei ve ta kum ni vel chung chu kan hlim ve khop mai kan nu hi a mai tlang alo thave nen nu ani ti an hriat reng pon mit mei an mo fo maya ke hi mystery ni in ni tin na ka thok ve thina thei to kin ka duat ve thin bok mal som fanawa hian kan tluang lo nge kan nu hian naw hi apai mai lova neu neu kan nei chhota kabula hian alunga oi lo nge aril ru chu a hla sot hlea a mingin kanom dun ani chau to mai engemo chuan lam siamin a chuak fo maya ke na tho lo tul ve nen engma ka hre lem lova tum khat chu kan na thok chu chun lai taka ka ho thut maya heta hian ani thilmak le rap thlak tak ka mu tak ni kan nu nge mai chu tlangwal pakhat mal chung alo muwa alo nui har mai ni chu engtin nge ka ompo ka hre to lova ami pa zo kha chu atlan chuak nge in ka hria film dewa hun kan man le chuan kan nu chu thi chhongin alo le reng to mai thi sen chuan min bual nuai maya hei tak hi ni mihring hian mahun kan riat mi lo na mani in ti hlum te hi an demom rualin an khongai thlak ka ti thina mihring ril ru hi ainang vek lova in dem chiam chi po ani kher om lo ve hetilam hi chu du tok mai la eng angin thiamin thiam lo mai la zela chuan ka om ve ta reng maya kau kil khan min chan thiam boka in ngai dam na nen katang rei lutuk lova zel ka tan lai hian kan nu hian min ti boina sa ema zan khat kamu chu zelang deuh hian kauma kamu hil nge kameng po ka hrelo ka kianga mu ve te po ka mu theya chu tianga kamu chu engemo vodwar mai hian miron tuama ma se ka che thei reng lo zel pon lama tang chuan kan nu nge mai chu a thi dona a thuam no a hak lai nen chuna ron kala thir kha aron kal tlang tok mai ni ol sam de mai chuna ron lu ta kalo in renga miron nai zelin chiang zet mai hian miron ena a ha chu adum vek thei aron kun naya mit khap mi rawin miron en ko mai ni chu atira kha chuan ka hlau lutuk lo ma se tuna chon ka hlau tak zet to ni arim la chu an chem e mai le nga la nam son kan tuma ka che thei lo shim shima kabulamu ve kha aron khu khat khara chu vele chople chilin abo ta ngal mak mai ni ka thu chua ka tho hok hok theya ka taksa chu alo kham thum thei nia kabulamu chuan ivan rum na sa chu avea mang thalowi nei nge nai nei jok aron tia engmani love mang thalo ka neya kalo ti ve mai ani kabulamu chu amu hil le maya kero ngaterep ang mai kani ka har kar to mai muthil chu khoilama ani ringot to jinglam dar khatbela tang chuan kameng tuan ta thak mai ni kain thiam lo du lova ka thil mule ton khan karil ru atina ematin ni jing ka thau chu ka zalo kherasin minlaron ti boy ngam chu ka thin chu arim letling zo ka kar khadon chu ka mutalo ni khat chu tang ho chu kanin ti hlima zana chuan ka chawe bok nen kamu hil ma angrenga midang po an chawe niang dar kuarik chuan an nar suk to mai rim dang ka hretlat maya hairwal ani lo mak em mai chu hanin ven lok na chang ka hrelo renga
hemi zan hian engma ka tong chhun zom lem lo engemaw thil awangin ka chuak leilo ka keimain ina chuan ka riak ve mai bawk kar khat chhung chu engma ka tong lova veng chung mi te chuan min hlau nge min tri hmel viau hloma nilai thaw tan zan ni ta in ka hria kapa te na ka lenga hemi tum hian kan ti luama ka home hi chuan dar som ari thuak to ome kong khar ka honga in ka lu chi achu engemaw rim ka hriat thin kha ka hrele ta nuam chu ka ti zan lova mani in poriak ngam lo ni chu tlom thla ka ti ve sia kamu ngala ma se muthil chu a har kherasin kamu tran chawa thom neu ka hre ngala kain noya chuan in chu ri fai ri ka hria atira chuan ka beng cheria ka ngaya ka thenom te pon hriat ve ka thenom te po chuan hriat ve om tin kamului zela a thom chu a in son mai nakin dewa chuan ka kong khar zona chuan thom chu arita are deuh wanga ka beng chu ka tun sha mai thom ri ka ngai chan lai chuan ka kong khar chu aron ri dat mai ka ngai thlaringa sum hun po chu ari le rap thina thom ka ngai thak lai chuan ui chu anron bau chu mai kanin lam hoi nge chuan anron bau niin ka hria ui chu anron hnai zela an bau beng cheng khop mai ka thenom pa chu a tho nge an kota chuan a khu khar mai ke chu ka tho chuak ve lem lowa kamu zom le maya zinga chuan ka thenom pa ka kom ve de ber chu aron lenga kan ti siama kan ti toblama chuan heti hian aron tong chuak ta ni nizan khan uibo wak kha ishalomi aron tita ke chuan hrete renge beng cheng ka ti lutuk kalau ti ve maya ruk ruanum nge ni tin ka ba thawa pon ka ba thlen chuan in pia ramlama son mihring ni ngei turani meichhia ani bokin ka hria akal liam tur lai ka hmuwa ui khan an uma ambula khan an bau wak mai atita ni kong koya aliam chi achu ui ho kha an rak tuara anron tlalet na samai atita avan makve tunge niang le kalau ti thuaya karil ru te chuan kanupui thla turia ka khan ka ngai ani amai ro chu soi chua chi ani silawa makkati le em mai chu chuna na thokin ka chuak dai zela ka hon hian kein chu lulum tu chu omang mai hian alo hnum hlar zen maya alo fai them em zel mai hi makkati ni ka chung te ka zolain tuma chuan ka kal antingai box silo hei takero hi chu ka chung te na rukin milo ti phel sak nge ka chiang bik lo le ni te aral ve zela zan khat chu mu mang ka nei le ta kamanga chuan kan nu hi kalo hmuwa soi sak hrep ang mai hian alo pem na sa em bok theilo hian milo pana tran pui a bei sei ti a hriat thei kanina chuan ron lu atuma kongka ka kalta tawangin aron lut mai theilowa kalo khongai ve nge ni kamulai chu tho tumin kain beng kanga chumi rual chuan ka harta ni ka har chiang kherasin kameng kok maya ka kong khar lori dot chu chiang takin ka hre ngala tunge ni tin ka o chu kan thian ngala thom chu are mak mai pon lama chuan in nit fai ri ka hre chhun zom le ta ni chumi rual chuan thenom te ui chu anron bau le ta wak mai le rang dewin ka tho chuaka kong khar chu ka hong ngala tuma hmu tur chu anom lo ui bau po are chop chil ngal ve bok pona chuakin ka hoi kwal roi maya mi hriat hlau tak chung chuan kan nu chu zoite tein kan ko sepa khoya tang berin nge ti hria si lo hian trapri chu ka hrele thin azon tak ka hre theilo wani ma se min en ringa min mureng tu anom ti ka hre theya ka beidong chu in chunga kaluta kamu vele ngal maya mu chuak chu are ne khop mai khuma chuan kaleta khuma engemo ka ngai tu ne ulai chuan chaukalama chuan dimte te kalri ka hrele thut mai le ngun tak chuan ka ngai thla hlauna chuan ran tuam le tran to ka in khuwa in khu po chu anwam chuang lowa
che chang lo chuan kamutlon zar mai le ka khumbula chuan ding reng anom ti ka hria ka thilrim hria thin kha ka hrele bok nuam lo takani ring taka hanaw vakla chu ka hreve bok sia rizai hnoya chuan khor der der chungin ka sepui ruwa tuar tlok tlok mai ni ril ru tong traina ka nei mol mola thom chuan min kian san tel telin ka hria kain khona chu ka hlipa pindan kong khar ti mai la puan zar chu a phe hlop hlop mai chawkalama chuan thom chu a uma kong khar chu ari rak rak mai bok kava tho chuak ngala kong khar chu aloin kal thavek thung pon lama chuan ui chu an bau le chu a chu to mai kong khare ro ka hongam lowa heti lai takhi chuan hlauna lutuk ka nei lowa kain thiam ve tla ta tin ni kamu chhun zom leya jing ka tho chun ni chu alo tlang sang to cho po ei man lo chuan ka na thona lam ka pan nga la ka phor zan lawani ni leng chuan ka thok ve le maya zantira chuan kanu le pa te ka thil ton thin chu ka hril taroi maya ka pa chuan min tong tra in I mule ani chuan thlamuang deuhin chawl hadam ro kan ngai theilu tuk che iti don nia atia keipo chu ka ho ve le maya hemi zan hi chuan engma thil dang lam ka hrelawani na thona po ka ngoi choi hle maya kar to pania tlem te kalem vea muttuina na ti kani ber hemi zan hian kamu ma hle bok zan lai vela ui bauri chu min ti hara kameng nge chuan ka in hria ma se ka che theilo hrim hrimani ka kianga chuan mu ve an oma atak sain min signal lai chu a hit vong vong thei kamit sir chuan ka mu voi voi theya arim chu atui vak lo bok keima chu ka bol maya hreom takani kabulami chu a che hrut maya a thuta vu vu mai a thawa chawkalama kala tal kan tuma ka tal theilo ko ka tum lain ka ko theilowa kan nu thla ni ka ring ril ru tong traina ka neya ka har chuak ta hlol mai le ka thu chuak nga la kan nu chu kan kowa khongain min ti boi to su chol hadam la yom na tur hmuna chuan hadam dewin chol toro ka mangai che ka tia ka veng huai thei ka in chung bo ruak rit le rim chhia chu aloin thlak dang lam vek mai keipo ka tho huai thei ani ka taksa te chu a kham thu maya ka pang le lam chu alo hi thlar mai bok heta chin hi chu miron ti boin miron tlo ngai talowa lim takin nen phung pa ngai nen hun ka mang ve ta ni adang zel chung chung chang te in bel chung chang te kanin ngai dam dan te ro karon ta lang se se talawani e cheng kol mei cher chhit na kan thil ton chum kha chu kan thian hawin cheng kol mei cher chhit turin kanin thurwala hayar ka zer zo kumni in kan khuwa ka ho thleng chi chu ka thian te pahni so male zawaten nui kalpuya miron som ngala ka kallo na chen are deuh to wangin ke takpon kalo chak hle maya luilam sa hi chu ka ngai na ve hrim hrim bok nen mani man sa nge mai a mona han chum ngala e chu chakom takani a hang big riau hian ka hriani a thar hlim hi chu kalui kallo na are to wang le ke a kalangai to na wangin ka hu phur dewa a chan po school kalkong ti lo kha chu ke hian ka kalme ulowa ka thian te chu ka thlop zo lo wiawin ka ringani luidung vela kal tur hi chuan fit that hi angai ve thina ma se ka phurna chuan min hne ve ma wang chuan kal chu ka tum ta thawani kan kalna tur ni po alo thleng ta kan mamo tur tekengin zan khatal ria kan tuma wang chuan bor tak chuan kan kalta kan kalna tur lui kama hian mi in nu lan siama wangin thlam po aum ve nualani chung thlam reng changa in nga chu kan ril ru ka kongjat ve vel kan kal toang tia chuan chhum hi aron let but but mai ruat him pui aron sor don ti hai rualani lawa let le donin kan kal thui ve ting tang to sia kal lui don lain luya liananga kan cha sualang ti a hla om bok siani ma se soma chuan izuk thleng ve photangu atia wang chuan kan kal lui ta zoka
rua pui ron thok tur la chu a in trau na sa to mai sia man mo tak chon lui lam chu kan pan ve ta ni chuk zong ani ba ka kong a hriom lo boka kan thleng thla thuai renga thlama chuan kan lut vel chau tin arua chu aron tla chop chil le nga lani hetiang hun laia arua bohok sur hi chu rinai na tam duwa lui hi atilian viau thei ti hriain luia chuan kan chuk du lawani arua chu asun hem em mai le nga la khua chu athim deuh rui thei bok trekla akha tokin aron tari bur thin le nga la avo ta ke ma wang chuan mei kan chema melum ai pa chuan kan ti mai maya nakin dewa chuan mu chuak chuan miron jam chiai mai mutna ka pha sok soka kan mu ta hlomani ka ke a hian ar mul hian tuemo in aron ti za ka phuzuk mai ka thian te chuan min fiam mai ni ringin ka ke chu puanin ka khu tha kamu hin zui vele maya anu dawa chuan thlam bang chu tuemo ni hian aron zu dria kalameng pe chuang lo anu arei lawa chuan phun bulbul hian thlam chu aron hel kwal le ta ka thian ten ni coloring tho mai an fa han pe mai tak tiril ruin mut thil chu katum le ta ni kamu hil vele mai niang chu kamaya hian engemo wa komang mai hian aron zale ta neu mai le kameng zoka kain dap ngal engma chu alo om lowa kapuan china te chuan atla niang tin kanen kual vela engma chu kala mu chuang lawani ka thian te pahni kaina an lo om to lo ve a lui lama chuan an kalta nianga ka tia khuwa kain chuan alo tlai ve rui to mai ka chuak ve ta lo rawatin mei chu kan nuna cho chhum siam katum ta ni bel lain tui choi tur chon ka chuak zui ta bu fai po ka sil ngal veka thlam lam pan bok chuan ka chhole ta ni cho ka chuang fel chau tia ka ngai to na chuan thlam lo hel kwal tu kha ka hre chuaka ka vain reng te ang tin ka tho chuaka ni ma se tu ke hniak ma alo om reng lowa kamu manga niang tin ka lu san vele maya cho ka chhum min ta mo tia chuan ka thian te po hu phungin an ron lu ta ilo tho ve theimo tin an ron ri var mai chengkol nonga vel tu le uchang an ron hon chu mai chengkol chu sil thuakin ka chhum zui ngala anni po zukin silin uchang chu kan lipa apum le ariel vel kan lak nuwa chuan kan rep zela a then kan romboka khua athim tak main cho yangu kan tia chengkol po rei sauti lo chuan kan suana kanu chang hem min le chengkol tui hang nen chi le marcha nen chuan cho chu kan bar mol mai cho kan bar zo chuan puartlak nan kan thu khomuang le dewa kanin thiar thol bok zana kan rila tram takin tin uchang chu kan hempa boka kan pai ta ni chengkol po tui lei belin kan chuang le zeta chengkol mei cher chit tur chon kan chuak ta ni kan kalna lam hi kai thlang lam ni in kan chuk pa po chuan kan dap thla zela rinai chuan an lo tam phian mai kan man nual to ni thui tok tak kan kal nuwa chuan mei zulok angu an tia lui kama lungpui chunga chuan thuin mei chu kan zu hlat mai kan chengkol man te chu kan ina no nga tanga no sari vel don lai chu kan lo man to ni keipo karinain kalo la fit chu tianga kan thut lai chuan auri kan hre thut maya engma chu soi nei than lo he tianga kan nau satli ang top hi ni mai kanin en he hoa mak chu kan titlang deuh lavero kan hlau san lowa ngoi renga kanum lai chuan kan lampana tuiron dai ri chho bor ri kan hrelea kan lai chuan kan chhun rual thot mai ma se tuma motor chu anom lowa light kan men rual khan a thom po are ve ngal mak mai le light kan ti thim le chia thom chu ari ve le ngala hlauna chuan min man tran tlat mai ka mul thi chu ading ngal suau maya kan chhun lea engma tak motorom box silo so ma chuan tiro zuk en chiang angu hatia mani to ka inti pa hun lai hlau reng po hlau lo anga om hun lai ni ve boka
lau bik ni hrewang chuan ka zui thla ve ta ni li pakhat che sual an tam deuh tawna bulah chuan kan dinga light pon kan en kual na sa chu tianga kan chhun reng lai chuan zawa chu a tlu thlor maya lilama chuan potlut tu omang tak mai hian a tol thanghal zur zur mai soma chuan abana lo man manin a pot vak vaka miron po pui wat te ati chuan rang takin ka pot ve ngal kan po tang tang lai chuan miron ena anui vur vur mai ni chu kadam chung zonga ka thian pa kala hlau ber tum ani hial ome ke po chu ka ngal vak maya kan po chuaka engma hrelo ang mai chuan amu hil mak mai bok kan thutna lunglama chuan hruai chhawin kan ko vak vaka hriang poina lang lo nget takamu hil hi ang zokani rang takin let wang wanga ngai don ani hi katia ma se a harve phot lo ta chuan kan kal thui sia kan po thleng zo don ami soma chuan alo tia adik ve reng boxi kan lampan om tak chuan phun bulbul thom le tui dai ri bur bur thom chu aron nai zela rang takin kan han hoya kan wa chhun thin engma motor chu alo om box chi lo dik tak chuan ka hlau tak zet to ni helai lia hian mi che sualan tam towa an thla omanga minti boy ni chu ka ring berani ka khor hlok hlok to maya chua chapa kan chak deuh lo ka tang chuan ring fashion mai hian tunge ni po kan riat lo hi aron kuk ta phut maya kan phujok nge nge kan han chuna tuma kan hu chuang si lo soma bula chuan khoi chengkol kan man sa kha kalo akho manga nangin po masala kanin puak chok mai don nia cholna rema pianga kan chol bokanga kathia kanin siam rem ta ni soma chuan adara chuan a in tai ban tira kan kal zui ta ni a hnunga ke chuan zuin ka chhun ve zel boka tuya la chuan kan kal chak thei si lo lungnal deuh deuh la chu ora tur chu alo om ve chen bok nen kan kat le nok mai zela man moril ruk nen hreom du tak chu ni chuta chapa tui dai ri bur bur thom chuan min zui tlat le ngala ka hoi thla ka chhun le thin engma chu om bok si lova lelam ka hoi che tia chuan phun bulbul chung hian min la ron zui le ta ngalani ka hnung hi azat hian aza zek zek maya miron hnai dewa ka hria chuan ka hoi le ta kan chhun le thin engmai ro mu ka nei ngai lem lovani kan kalpel to lama chuan an kuk sup sup maya lowa thom aron rizuya ka hresa hei chu ka te lai pon ka hreve to ni ram huai lowa thom hi chu thil lo omani hran lowa ma se zanina kan thil ton nen chuan ang kim mai hi arab om zo vek to hi ani ber mai soma jok chu afak om te keila ka fit vak si lo kalo put chho ve to don che mi ka ti chuan ipu ve thei me wang mo nangma po kha itlu lek lek zelania atia ka thei mayang I chaw don lutuk tein kaip te le light vel chu ka pesok soka ka pu ve ta ni karin nai dai chuan alorit leng ngala kalpui chu har sa takani chu mai chu la ni lo so malai chun enga chuan kan malam kan kalna tura hian tuimo hi min hnung chon zong hian alo kun ve reng le ngal kan ding renga aron hoi chuak e lowa kapu tin so ma chu a han awa min chang lem lo chuan ala kun reng mai chengkol da ve thawani ang tin min kal lui pui ta ni kan han thlen dona chon tuya chuan ain li luwa kan pan chho zela khatianga ain li lu tanga omna zon vel kan thlen khan minit nga don chu ani to ome kan kal sot lo ba ka angil thui vea aron chuak ta reng reng lawani chu soma po chuan hote kal chak deuh te ang atia kan thei to ka chak chuan kan kal ta ni ka hlau ber chu ka kere karon manin miron phi tlu to pang ti chu nia koi ni zet kan kal le nuwa chuan soma chuan khoile kalo chok ve to ang che hatia kalom ril ru khop mai ma se ahnung zo ka kalpo chu thil nuam jok jok tak chu ani hau lawani kanin hlan fela kan kal le chi chu kan hnung lama hian tuya tanga tuimo ron chuak thom hi aron ribut maya rang takin kan hoi thave vea
nung zong hian tuya chuan tuimo hi apil lut le bot mai le soma chuan tiro kal watang atia kan kal le ta char char mai kan hnung lama chuan tui hi aron dai rile bur bur thin ma se a hmang em kha chuan aron ri war to lova engma ngai chong lo tin ka en du ta bik lovani ma se kan hnung chu azat hian aza chuai chuai ani voi khat phei chu ka tu khum chu aron chem heu hep ni mai hian ka ria ka hoile du to bik silova zawala arit ve boxi a hnung zoka light ken la chu a hla ve boxi hre du takani ka local kher chu o ka tiril rum to mai le luisira lungpui lai deuh mai lo oma chuan soma chuan cholok te ang a ha thla ke maya hatia kan pan phei ta ngalani dik tak chuan kan ha to ema hlau soi thei ani to bik lova thluk topa adu dua maron ti hun nga top mai chu ka du rum to zokani kan in ngata chu tianga kan mut hle lai chuan tui dai ri bur thin po kha are ve mak maya engemo mithi troi rim ronnam le huk thin chu ka ria soma po chuan eng thil nge muni le awan rim chem em vele atia ma se kalmai chu kan la tum bik lawani chu tianga kan mu za lai chuan zawa chu aron khu bor maya kan wa in ngal wata alo thu chuak hlol mai le a khor deuh hlok maya soma chuan kan pu chho thui zia cha hi engtin nge mo khatianga engin nge mo khatianga tir chele awatia soituma aka an zo lai chuan a hoi kwal ruk mai le awan rim cheve hatia kan hnulam chu a han ena a aw taruai mai khi enru atia kan han ennak chuan vai pakhat hi wangzara hian aloin khai reng mai ka en chi chu ka mi to kala son thei to lova khodang hoina chang ka hrelawani ber mai a in khaina are ve to ti ataksa a chia dana chuna hriat ngoi maya ataksa then khat phei chu le a chuan alo tla tha hial to ni tlanang soma chuna ron teya thlam lampan chuan kan tlan ta ngala thlam kan thlen chuan kan halu tuk chu kan tholoi to mai kan thoha zual pui are nuwa chuan tui kanin khola mut chu nuam kan ti fashan to hlom lawani chu tianga kanom lai chuan thlam chu aron soi nga loi maya so mangai dani talo chuan chemne na tlan chuak lopa tu chunge moinia minti buai reng le tina pa awa ma se aron tre thot mai le kan watlan chuak ve le ngala so ma chu alo tlu reng mai kan chhun kola engma mu kan nei silo so ma chu kan han en chianga alo lameng kur mai le ngal engtin nge ti che engei mu tin ka bezui zunga ma se min chang ho lo chuan min mel ko maya zawa chuan aum dan hi adik lo top mai thama zon lut thuai te ang atia kan zon lut le ta ni muntak kan siam sa chuan mutirin kan berenga ma se amit chu voi khatma akhap ei lawani chu a thori suka mei chu nun zung in tui chuan kan han dep thin om zia chu om thei silo zawa engtin nge kan ti ang le ka ti tok maya ani chuan ka hrelo in ho puidon in atlai to mai ba ka kong ala tham sia midang han pun don lain mania kalanga ya pakhatin lo ompui ngai don boxi khowar thleng heta hian ompui la engma kanan lo chuan kan ho pui mai don nia atia nie mania midang pun tura kalemo thama kan thian pa lo ompui mo po chu she om ve tur takani ti chuan enge kan ton le don ti ngai to ril ru chung chuan so ma chu kan boi pui do tok mai ni tui chu aron so bor maya puan chu chein so ma chalvel chu kan ruk saka amit mul mai chu ni asen ru maya khap khat po ala khap ei silo thli chu aron thobu ka thing na te chu ari suau mai kol chu aron phe eng zor maya engkim mai chu a hla om vek to hi ani top mai soma mit mengkur po chu enreng chu har to takania chu tianga kan ngoi dun reng lai chuan zawa chuan minlo mel vung mai enge ka ti chuan miron ko ka
za em mai hian min nui ta vak mai ni chu kalau hlau sa to nen ka hlau na chu ati zual kher maya zo po chu kara vek to ni nui to su mola hlau ma na kala in ka tia chung te chuna nui chu ati zatul tulamati mai tur hian anui na sa tak deuh le nga la om dan tur po ka thiam to lo tlan chuak to ni la pon lama la enge lo om don ka hre si lo tham chung la a thamuan om lo na samai sia heta ka din hun lo ka thil hrom hi ka dam chung hian ka ton le thei po ka ring to lo bani ton le po ka du lo wa chuta zowa chuan ron pan pheya aron phar du mai le ngal ta khan ding ro tin thing fak chu kala ngala nui vor chung hian ron pan phei zela ka in sum zo to ngang lo wa ka vot thu top mai ni a tre thot thei atlu ngal top bok ka ngai tu le deuh chuan ka zuk en fia ngala thok chu alo la thowa soma ka ena ani po alo la meng ko mai le alo thori suk mai bok thok le khata ruat chu na sa takin ron sura anbula po omngam lo chuan puan pakhat kala tapa chuan meilum ain ka thuta reng mai an hnari suka an tha ti ka hriat na chuan tle min thlamuan deuh karil ruwa chuan tong trai lo langa atira chuan ka hlau dewa kamit ka chen ringot po chuan ka hlau ani ma se ka tilui zela ka tui tol mai ne na te ka puanga ka tong trai tui khop mai hem zan hi ka pian thar zan ani pha tareng bokani ka zo meu chun ka hlau na te chu akiang deuh duak maya ka thian te chu ka zuk ena zowa po tui taka mu hi lang mai hian alo nar suk mai soma po chuan amit alo ching towa alo nar suk mai bok ka ngai chu thok khat chuan a thata deuh lom thu soi tong trai na te nei lein ka zo nuwa chuan ka mu ve ta ka chaw bok ani ang chu ka har le meu chuan ka then te pahni po an lo che pe towa zan lama thil thlen dan te ka soi chuan zawale soma chuan engma an hriat lo thuin min changa ho wat chu ka rota tuk thuan te bar sokin kan ho ta wang ani libula zawa thil ton kha hon konga chuan ka zot ta ni kangal re ka khan tuimo in aron pot vak maya ka tlu topa lilama khan min nu lu tuma kalua chuan engemoni hian aron chu chor ti chu ka hriani ambak chu min pu chhona hmuna ka harle ba kha ka hre to lo hatia vaipa kha khoilam mi nge niang le ka ti ngal wata soma chuan khotlang hruai tu te kan hril don ania atia in kan thlen chuan kan chin chu kan hril zunga khotlang hruai tu te pon thu chua thuain tlangwal honen ruang hlom turin an kalta ni an soidanin kong lai zingami nia ambona arei to thule an ramlama horu daya an ngai thu an soyani hetiang konga hian mizo te hi namdang te hian min tluk lo hle in ka hria kan tho puite bo ve ta se keini chuan an chin kan hriat ma zong kan zon ngei ka ringani tin thlama po khan zawa kha tira chuan engma ka hrelo ati takna kabula soile dan chuan ti hlau thon che katuma karil ruwa lo lang thutin ka chak thut maya kanui lui ta vak mai ma se nuwa kha chuan ka in control zo to lova ti tir tu omang mai kani ka taksa kha thun be tlat nein ka hria miron vuak lai te kha ka hreve ka lom tin I tong trai lai te po ma se ka za che wangin engma hrela wangin ka mani kha zana ka that lo miron enfia te khan kamu hil der to pani kha khatianga iron mutak nuwa po khan kalameng renga thlam hi mi tuinemo ron kal hualin anin beru sar mai anjinga son kan ngam lo om anti chu ka hria adang chu ka hria thiam lawani ti chuan pakhat so alameng renga lom kan hnuk chuak dona mi ti te an soya ka hlalu tu kha ka khor zoi asin ma se nangma om kha an hlau tlata an ron lut ngam lo tin nin ka hria tin zawa chuna soya kha zan khan alo mutlai war thak thuwa soibok he thil kan tona tang hi chuan zan riakin ka thian te pahni le ke hi voi khatma luya kan kal le to ngai lo hrim ani
ka soitel ve ram du chu eng anga hun har sa le mangan lai po hian pathian hi kan kianga min pui turin an lo om renga ti tak zeta kan nau chuan min chang turin a in pe reng ti hi ni thina ruam le lungai na te trana le hlawna kara po pathian hi i bel tlat zelangu